sina chuan delivery boy pakhat chu lo langin mi pakhat hna chuan a pizza order chu pek atum meka ti chuan thalak intar chu an en chuan thalaka a hmu chu abial nu ani thu a soi tamaya ti chuan in nei tu pa chuan a thu soi chu fiam thu na chi ani lo thu le bonus pek atum chu I chan palange ti in delivery boy hna chuan a hril let ve boka delivery boy chuan athu soi chu thu dik ani thu le thala ka meichia chu abial nu Amy I ani thu chu in nei tu pa hna chuan an soi zui ve le a in nei tu pa chuan delivery boy chu chang le tin mela engtin nge ming te hriat zoka thala khamin pela kaina tang hian chuak ngal ro ti in delivery boy chu thinrim takin a haulet ve boka delivery boy chuan thu dika lom ka soi tia tran lo kho ve tlatin a phone a ama le Amy I abial nu tia a soi ne na thla an lak dun na te chu in nei tu pa hne na chuan an en tir zui ve le boka in nei tu pa chuan makti takin eng thil nge ni thala ke di chop mai ani mo min en tir ti in a chua cha let ve boka delivery boy chuan chang le tin nilove fin fia na ken tirang che ti in video call mang chuan an bial nu in trom Amy chu an kola meichia chuan zei taka ron changin delivery boy chuan in hmu puya chuan an som dona ma se Amy chuan thiam taka lo hnarin voin chu ka boi ri e mai in muri lo mayang naktu ka kanin huzok don nia tia lo chang le tin anin biak na chu an ti topa in nei tu pa chu ron tong chuakin ka buai ati sia ma se ron kalatum box sia a han ti chuan delivery boy chuan ron tong chuak le in kan pani in milo kobreng ani hi a han ti chuan in nei tu pa chuan thin rim takin engemaw chu ka zirtir don khop mai a han tia delivery boy chuan lo khapin chutianga nep lutuka phobalak chu apa lo lutuk ti in phobalak dan thazok chu anro man fel ta vek mai ani ti chuan an bial nu in trom Amy I chu lo langin abial pa delivery boy lo zok ina chuan konfi taka ron lutin du tak karon hoania khoya ngei om ti in aron tong lut vei lang maya ma se abial pa ina meiche pakhat lo om renga hmu chuan a phuzok maya Amy I chuan meiche hna chuan makti mel takin tunge ani thu anzo chuan meichia po chuan Amy I chu tunge ani alo zot let ve in a ina chuan enge ti aron tum ti in alo zot let dei maya Amy I chuan meiche zo na chu thin rim si makti box sia chang le tin dik tak chuan he ina hian ka bial pa nen kan cheng du na chuan I ha kho te po kha ka thuam hno ani kha a han ti zui zat boka meiche pakhat sok chuan Amy I chu lo chang let ve bokin he kor hi chu ka pasal min pe ka lom ti in tran alo kho ve tlat mai boka thalak chu Amy I hne na en tirin anin nei champha ani thu chu an hril ngal boka Amy I chu meichia ne na ain biak lai mek chuan abial pa chu ron lang ve in Amy I po chu alo thin rim to khop mai Amy I chuan abial pa hne na chuan heng thil te hi engtin nge I soi fia don le engwangin nge he nu hian ka thuam hno te alo hak ve ngot ti in alo chua chal ngal bor maya Amy I be sei lo danin abial pa chuan meiche pakhat zok chu wapan na yin du tak I tha em engei an ti in awazot ta dei maya ti chuan meichia chuan he meiche mol deuh hian ati hlau thon zia chu alo hril ve boka Amy I bial pa chuan Amy I chu hrelo der tlatin heta tang hian chuak ro I chualo chuan police ka kodon ania a han tia Amy I chuan thin rim taka chang le tin eng thil nge ni ta a hetiang hian min then ringot donamo a han ti chuan abial pa chuan Amy I chu lo chang let vatin hey ka hrengai reng lo che ka in hi chua san rang ro a han ti vele maka Amy I thin rim chuan ibial nu thar chebo ki nen chuan hlim takin omang cheu ti in vung tak mai chuan a chua tau san ta ngong maya ti chuan Amy ibial pa chuan abial pa pakhat delivery boy chu phone manga bengal vatin
abula aron kal arin thu chu a han hril ngala tichuan Amy ibial pa pakhat delivery boy chu lo langin Amy ipo chuan alo pan ngei boka Amy ichuan pangchang takin du tak voin chu na ka zo ma a ti in avakua ma se abial pa tho chuan lo haider vele tlatin Amy hne na chuan min lo hret hiam lok tunge ini a ti in alo zot dei maya Amy ichuan makti mel takin irui le to ni mo keima Amy ibial nu kha ka ni hi a han tia ma se abial pa chuan miss min lo hret hiam la ke chuan bial nu ka neya ati lai mek chuan meiche pakhat lo tongin du tak katlai lutuka kati pal aron tia Amy ichuan chu meichia chu nichina abial pa pakhat nena a hmu dun kha ni ti hrengalin thin rim takin nangma bok mo a han tia abial pa chuan abial nu lem hne na chuan he nu hi hria em ni a han tia abial nu lem chuan a hriat lo thu alo soi ve boka Amy ithin rim chu tong sualin meiche hne na chuan dot soi su kabial pa pakhat zok ina I om reng kha a han ti chuan abial pa delivery boy chuan lo chang let ve vatin ka hne na kabial pa ini thu I soi bok sia tia a tong lai chuan abial padang zok chuan nge niya bial pa pakhat aya tam I lo nei reng zok aron ti zui vele zat boka Amy ichu in soifia tuma a an zo lai chuan abial pa delivery boy chuan in soifia du su thudik chu kan hravek to e ti in alo tong khala Amy posilai po chu hoi hu in pahni hian min kalsan theilovang ati chuan abial pa pakhat zok chuan lo changin atlai to lutuk anilom ni thian pa a han tia delivery boy zok chu ron tong suak le in Amy hne na chuan tuna chuan tu man anma mo to lo che a han tia ti chuan Amy ichu zak taka kalbovin meicherin omlo laka chuan hlo thlim takin phuba